Hetia Independent MP a kan kan let ve tak ah si chuan mi tam tak hian MP LAD fund ka hman dan tur hi an hre chak deuh niin a lang a. Independent MP tan chuan party kan MP te emaw party support MP te emaw ina ih party worker te an ngaihven a, anmahni tih lawm thum a, an duh thal MP kan MP fund an hmang thei chiah lo ang deuh ni lovin Independent MP chuan duh thalin mipui te leh kan va hman tumna area ina an mamawh angin a hman thei dawnin a lang a. Han ngaihchuh han ngaihtuah mai chuanin MP LAD fund hi nuaih zanga a nia kum tin. Chu chu Mizoram mla constituency 40 ngaihtuah chuan nuaih 12.5 lakh velin a hman kual thei a. Amaherawhchu kan hriat theuh angin MP hi vote hmu tam ber tling tur a nih avangin a vote zawnga ngaihtuah te pawh ngaiin ka hria a. Ka rilru te te chuan Mizoram constituency hran hranah hian a rual khai thei ang ber a tha thei ang ber a hman ka duh laiin keimah min duhsaktute duhsak let ve na chance niin ka hria a. Chuvangin Mizorama mla constituency 40 hi constituency chi thumin ka then a. Chi khatnaah chuan Green constituency ka ti ve mai a. Chutah chuanin vote tla 51 ai tam ka hmuhna a ni a. Tah chuan a kum khatna atangin khalai constituency ho ah chuan MP LAD fund kha kan han hmang tan anga kan concentrate tan dawn a ni a. Tin, a pahnihna constituency dang leh chuan vote independent candidate ang ka hmuh tamna ber ni si, more chu 51% ka hmuh phak lohna ang chi teh kha awm a, chu awm thei dawn a. Chu chu blue constituency ka ti a, a kum khatna ni lovin a kum hnihna emaw kum thumna emaw atang khanin chumi area chumi constituency ah chuan MKLAD fund kan tan chho leng a, tin kan che that vak lohna kan vote hmuh tlemna ang chi constituency dang te kan theihnghilh ngawt dawn chuang lo a, amaherawh chu a tawp lamah MPLAD fund chu kan hmang dawn niin a lang a, hetia kan tihna chhan hi a nim takah chuan min hriatthiam lohna tur chhan awm bik in ka hre lo a, min duhsaktute duhsak let ve hi a tihawm tak a ni a, a Pathian thu lohna pawh awm lo a, nangni pawh in hriatthiam ka ring a, chuvangin MPLAD fund hi ka rilru takah chuan constituency level ah hian i coordination committee dinin anmahni tana tha an tih leh an duh ang taka sawi ho a hman tur anga ngaih a ni a, chuvangin i ka constituency chi thum green constituency a ni thei turin min vote turin ka ngen duh chu a, chuan MPLAD fund chu ka sawi ang khan Transparent tawk lang tlang tawkin kan hmang dawn a ni tih kan sawi nghal bawk dawn a ni. Chuvang mipuite tun MP inthanah hian in candidate, independent candidate ka nih nangin party in nghal dang ka nei lo a, nangmahni vote leh saute ah ka inhmang a ni. Chuvang khawngaih takin MP leh ID te pawh phur tak leh tha taka tam theng ber in constituency a kan hman thei turin min vote theuh turin ka sawm chu a ni.